Kan khuallian kan MP zawm tak Pu K Vanlalvena MZP President hlui MZP President zawm tak Pu B Vanlaltana leh a thawhpuite Pu K Vana Thangram Indigenous Movement leh a thawhpuite Zoram atanga lo kal zawng zawng te, heti lai programme rawn hmangtu zawng zawng te a hmasain chibai kan buk chauh a ni. Hei chawhma lamah khan kan khuallian hi khi ti lai khian an lo dang tih kan hria a, amaherawhchu MZP President hlui a ni a, helai hmun hi a lo thleng ngei ngei dawn tih kan hria a, chungah chuan kan thla hua ngei ni chuan kan lo nghak tawp a, a lo thlen hun hunah program kan tan thei ang tih kha kan beisei a ni, kan beisei a hlawhtling a, a lawmawm hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin hemi program. Thangram Cultural Meet a hlawhtlin thei nan hian MZP lama kan OB te, kan hruaitu te an thawh hlawk khawp mai a. A OB zawng zawng kha han ding teh se, elected OB kha, MZP a kan OB te kha. Chuan Thangram Movement lampanga kan OB te kha awm khan ding leh teh. Aw, an ni vang hian he program hi kan hmang a ni. Zahna chibai kan buk e, kan lawm e. Hei sawi tur chu a tam khawp mai a, amaherawhchu point pathum chiah sawi kan duh a, pakhatnaah chuan kan hnamah kan chian a ngai. Chawrei kan ni a, mawlsawm a dang, kaihpeng, kaihpengah kan chian a ngai a, Mawlsawmah kan chian a ngai a, chi peng tam tak a awm a, Zofate hian chi peng tam tak kan nei a ni. Mahni hnamah kan chian a ngai tih hi vawiinah hian kan sawi duh a, kei pawh Renthlei ka ni a, Lucy a la ngaih chu ka ni. Ka hnamah ka chian a ngai, ka hnamah ka chiang a ni. Kan zavai a finkhawm kha Mizo kan ni. Chi peng hrang hrang inzawmkhawm kha kha mi khan Mizo chu a siam mai a ni tih hi vawiinah kan sawi duam. Tunge Mizo bik hi kan awm chuang lo. Hnam Zo hnahthlak hnam peng hrang hrang inzawmkhawm kha Mizo kan ni. Tawng thu ah pawh Mawlsawm tawng pawh Mizo tawng a ni a, Lusei tawng pawh Mizo tawng tho a ni a, Chawrei tawng pawh Mizo tawng tho a ni. Chawrei tawnga i rat heta thu i rawn sawi khan Mizo tawngin thu i sawi tho a ni. Tawng chi hrang hrang kan nei a, a vai khan Zo tawng vek a ni tih hi a point pakhatna kan sawi duh a. A point pahnihna chuan hei nikum October-ah, October thlaah Thangram Movement hi a lo chhuak a. MZP a kan hruaituten thei tawp chhuain an lo buaipui chauh a ni. Vawiinah hian kan sawi duh chu kan movement a hi a la kal zel dawn, a la kal chho zel dawn a ni. Chutah tak chuan in lo zam mai ang tih ka hlau a, vawiinah hian chawrei hnam chhan khan i thi ngam tur a ni. Mawlsawm hnam chhan khan i thi ngam tur a ni. Kaihpeng hnam chhanin i thi ngam tur a ni. Mahnia ka sawi a, kei pawh hi Ramdinliana Renthlei ka ni a, Zoram chhan hian ka thi ve ngam tur a ni. Thangram chhan hian i thi ngam tur a ni. Thangram tlangval te hi in hnam chhan hian in boral ngam tur a ni. He movement hi a lian anga a kal zel anga Zoram thar a la piang dawn a, hei hi tuna ka dinna lai hi Mizoram a ni. Ka hrethiam em? Hei hi Mizoram a ni. Mizo te kan cheng tlat a, tunah chuan state boundary min la dang rih. Pu Vana khan a sawi patinah nakinah chuan rorelna pakhat hnuaiah awmin, Inditu chu Pathianin a min buatsaih dan a ni. Chumi tur chuan Thangram nula leh tlangval te pawh lehkha zir kawngah te, thil tih chi hrang hrangah te in lo inbuatsaih a ngai. Helai DC ni tur te in lo inbuatsaih a ngai a. Helai SP ni tur te lo inbuatsaih a ngai a ni. Chumi tur chuan kan fuih ve duh chauh a, tin a tawp ber nana kan sawi duh chu hei Mizoram chu Mizoram state chu Kristian kan ni a, Bangladesh ah kan kal tawh a, Myanmar ah kan kal tawh a, Tripura ah kan kal tawh a, Manipur ah kan kal tawh a ni. Kristian vek kan ni Zofate hi a tlangpuiin. Vawiinah hian kan ringtu kan ni a, Pathian hnenah kan tawngtai a, Pathian chu a duh zawng a vaw hniam thei a, a duh zawng a tung ding thei a ni kan Pathian rin hian. Chumi ni vang chuan kan duh zawng min tun din sak ang a, Nakinah inzawmkhawmin kan la insuihkhawm ang a, ram khatah chu chu Pathianin a min ruat sak a ni. Pathian kan rin tlat chuan Pathianin kan tan kawng a hawng ang a, rorelna pakhat hnuaiah kan la awm ang a, chuangkai dawn a ni tih hi vawiinah hian a tawpna kan sawi duh ni e. Ka lawm e.